Hello good morning chibai vek ula in lo dam tlang em keipi rual te channel thlir tu te in lo dam tlan ka beisei a keipawh ka dam zel e Pathian zarah hriselna tha tak nen fit tawkin umm fit tawkin ke a kal fit chuang si lovin ka la awm e ah Pathianin nun hei ni thar lawmawm tak June ni 24 min hmuh tir leh a ah min vengtu Pathian chunga lawmthu ka sawi a nangni pawh a lo veng ang cheu tih ka ring a ah min vengtu hi Pathian a ni vawiin thlenga hetianga bike a chuanga tawnga tih tih pah a eh video siam thei a min siam tur hi Pathian a ni Pathian hian a lawmthu ka sawi e umm ni thar lawmawm takah ni eng chhuak mawi tak boruak thiang tak karah vawiinah hian kan titi leh dawn ni caption a inhmuh ang khan ahh vawiin video bik chu lawmthu sawina a ni dawn ni hei covid 19 hri kan do mek a ni a tih rem tumin tih rem han ti ila aw a hripui kal mek. Dan chah tumin ka pu chu i tlan lak loh hle mai ahh a hri eng nge nat taka maw ih Mizorama second wave kal mek dan chah tumin hun eng emaw chen kan in lockdown ta a ih vawiin nen phei chuanin ei a tha thla thla hnih dawn ni tawh ang chu. Thla ai pawn a tam tawh mai thei a ni ang chuan chutiang vel chu a ni a inkhar kipkhat kalpui atang phei kha chuan mahse awmzia hi a la nei vak lo a ni ih awmzia hi a nei vak lo a kan pung zel a na tin containment area te pawh containment zone kan tih ang te pawh sorkar in a puan belh zel a ih a hreawm em em a na kan pun belh mai piah lamah thi kan pung nasa tawh em em a aww rilru a hreawm a han ngaihtuah tak tak phei hi chuan tawt deuh up up a third wave nen hian a rawn kal kawp ang a third wave hian second wave kan dan chah hma hian min rawn nang ching ang a nasa takin kan buai ang tih hi a hlauhawm em em a kan hma lam hi kan hma lam hmun hi a eng vak lo a ni chumi ni vang chuan sorkar pawhin lockdown a kalpui zel a ni a. Rei tawh khawp mai lockdown hi lockdown hi ka sawi sel a ni hran lo a mahse lockdown avanga eh khawsak harsa hi chu ka khawih ve tawh a ni ih tih vak ngaihna ka hre bik lo a a tha ber chu a lo in her chhuak ang mahse hetia harsa tak leh hreawm taka hri kan do lai hian lehlam kawngah malsawmna maw thil tha a lo in her chhuak ve tho mai a. Ih a chhe lam hle ngaihtuah chuanin a hreawm thin a mahse ni khata dam kan tam thin zia te dam kan tam tawh zia te ngaihtuah chuan ih Pathian malsawmna nasa tak kan dawng a tih loh theih loh a dam kan bung zel a chumi piah lamah chuan vawiina ka video siam chhan ber tun tuma ka video siam chhan ber Zonun ze mawi lo lawng chhuak lo lang chhuak leh hi he covid ina a rawn hrin chhuah hi a ropui lai ber chu a ni ih. A bik takin thingtlang unau te an thawk tha em em a Aizawl hi a bupui ber a ni mai a tun eh third wave second wave ah hi chuanin a tam ber chu Aizawl hi kan ni mai a a hri kaia chu ih a state eng nge district dangah chuan awm tho mah se ih tam takah thingtlang khaw tam takah hi chuan covid 19 a leng a ni tih pawh hriat loh khawpin nun hi a la zalen tho a nih hmel a ka kal lo a ka hre lo a ah. Chungah tak chuan ih kan intanpui tawnna maw covid avanga kan intanpui tawnna hi a mawi a ni a tha a ni social network ah te tam tak kan tarlang thin a kan intanpuina thenkhat chuan kan sawi zel a mahse tun tum hemi covid avanga kan inpuih tawnna hi chu kei hmuhnawm ka lo ti thin a chhiar te hi nuam ka lo ti thin a ropui ka ti thin a mi rethei va tanpui kan ni lo a tanpui ngai ngawih ngawih rethei tanpui kan ni lo a he hri kan do hi kan za vai a kan tan tlan loh chuan hneh ngaihna awm lo a ni chuvang chuanin zone ze mawi tak hi a lo par chhuak leh a ni hei hian a rawn hring chhuak leh a ni covid 19 hian ka ti lo thei lo a chawhmeh umm chawhmeh Aizawl ah a harsa em em a tiang hian kan inkhung tawp a tam tak chuan inhrethiam lo mai thei a inkhua ah te eng nge in la zalen avangin Aizawl ah hi chuan kan zalen lo khawp mai a dawr inhawn an phal lo a thlai thar engmah zawrh phal a ni lo a neihsa kan nei lo a in bulah huan tuman nei nei mumal kan awm lo a chuvang chuan a harsa a ni chumi chu hria in an thingtlang unau te an che nasa em em a a trip trip in Aizawl an rawn trip a ni tiang khanin covid. Ih eng nge covid tuar vengah te containment area ah te ahh tiang khan veng hrang hrangah ih an thlai thar kha an rawn sem thin a ni. Chutiang chuanin a hmuh nawmin a ropui thin em em a video clip te pawh kan lo hmu thin a. Chuan thawhtan zan vawiin ni 24 nia ni 21 zan khan dar 11 velah Phuaibuang pastor in message min rawn thawn a chuan chutah chuanin video Yamaha hi an inkhar a hei Yamaha inhawn tur leh tur loh hi min rawn zawt thin a IG velah te hian ka hre miah lo a ni Yamaha hian Yamaha ka thawh loh vangin an inhawn leh hawn loh tur vel te hi chu ka hre vak bik lo tunhnaiah ram nun nawtah positive an pun avangin L_T_F in thu awm leh hma chu thu leh awm hma chu dawr eng dawr mah inhawn phal loh an tia chu chu ka hriatna hnun ber a ni mai Yamaha inhawn leh hawn loh hi ka hre ngai vak bik lo kei pawn ti kha a wholesale in ka lo chhana chu ni rawh se ka zawt min zawhna ah ka chhang tho thin chauh a a video call te hian kan sawi ve leh hrim hrim ang e tichuan message chu dar 11 bawr velah chuan kan hawng ta a Phuaibuang Presbyterian Kohhran an hnatlang chawhmeh zawnga an hnatlang video clip te ah khang vel kha a rawn min rawn thawn a a ropui khawp mai a umm tun ka video clip ah pawh hian ka insat dawn tho a chawhmeh an zawng a ni ramhnuaiah ruah sur nasa bawk si ruah sur a ramhnuai a kal hrehawm zia chu a kal lo tan chuan a hriat loh mai thei a kei ka kal ve zeuh zeuh tawh a vangvat tam zia te thosi tam zia te vaihni te tam zia te khang zawng zawng kha ka lo tem ve tawh a a hrehawm zia hi ka hre chiang em em a ni thalai mai pawh ni lovin nutling patling ah hahdam taka in awm thei tur ang kha vawi khat pawh min la hri lo vawi khat pawh la inhmu lo maw kan inchhungah pawh vawi khat pawh lo la lut lo ten kan tan tiin chu thlai thar chu chu thlai chu min pek turin an lo an la lai video chu ka hmu ta a uluk takin ka en a chuan. Video clip ah khanin Phuaibuang Kohhran ah Muanna veng koh Muanna veng tan tih hianin a rawn a rawn enge a clip a hnuaiah khan a rawn dah a chu chu kan veng tana an thil tih rawn tih tum a kha min rawn thawn chu a lo ni a ropui ka ti lutuk a ih enge ka hnuk te pawh kha ul ve lek lek a ni khami ka en kha ropui ka ti lutuk a chuan. Ih Muana Veng Kohhran Muana Veng tan Phuaibuang Kohhran Presbyterian Kohhran te kan rawn luang chhuak dawn a zan in dar leh chan ve hian pickup trip thum leh sumo trip khat chawhmeh thlai thar phurin an rawn chhuak dawn e tih hi min rawn message a I'm speechless sawi tur pawh ka hrelo ropui ka ti lutuk a engatinge min rawn puih ve rik ngawt inhre ngai pawh kan ni lo mahse. Covid 19 hri lian vangin Covid 19 hri lian vangin khatiang khan a rawn ti a ni a a ropui a ni Covid avanga khatiang a rawn ti kha eh. Hei Phuaibuang Kohhran te Pathian hminga luan chhuah kan tum a chawhmeh lak khawm kan vawinia chawhmeh lak khawm kan rel a kan hnatlang a. Heng ip a mi hi theihai te khing khi an hnah te hei hei hi a nia leng ser rep te an thur te hei helam hi hetah hian a ni zel a hei tihianin a tel sa pawh. A tei leh Tluangi pawh an tang khawp mai kan la kual zel ange aw hei hei an tang khawp mai hei an an tam na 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 chu a tam khawp mai heng ho hi hnatlang sawng saw an tam tel a hnatlang an ni a. Keini hi ram kal kan thleng ram lama chawhmeh phur a kal kan thleng ve chiah a sawtah sawn chawhmeh rawtel hei kan tang hlawm khawp mai. Hetah hianin pick up trip khat hi tel sa vek a. In a awm ta a khitah khianin ramah hianin motor pickup pathum leh bolero awm a la rawn haw lo va tam khawp mai hei. Sumo ah hian a chung leh a hnung zawngah hian a khat vek bawk a khua nuam lo hle mai motor pahnih pathum. Motor pathumna kal leh chiah e. Ih veng veng danga an sem thin te ih eng nge an rawn phur thin te kan lo hmu fo a a van ropui e tih liam mai kha a ni mahse mahni vengah nge an rawn phur kha chu mi tawh min tawh dan chu dang tak a ni kan sawi tawp ang e ah a dang lutuk ringawt a ropui a ni tawp mai a ni ih muana veng hi containment area ni char char containment zone ni char char eh veng a tam zawk a veng lian lai tam zawk a containment area ni char char a ni a zone ni char char chuan chumi hnuah T N T a rawn ni ve leh a chutiang chuanin eh a veng a civil lampang awmna zawk ti mai ang aw T N T lampang la awm lohna zawk containment bus vawiin chu bazar lamah kal teh kan kal khat em em mai umm an hlip fel chiah tiin umm T N T khatiang khan ni leh a chutiang reng reng chuan kan buai a chutiang karah chuanin kan thlai ei tur kha an rawn trip thla ta a ni eee pui miah miah tak a ni tumbu te anṭam te ahh mai an te. Ram thei hai thlengin aaa tam tak a ni tam tak khang kha a man a lei tur ni se a to a to dan tur chu an tel khat ringawt te kha an lian em em an dawng tha em em bawk si a chuan chung chu L T F in a sem hna an han thawk ta a in tinah kan quarantine quarantine lai hi tam tak kan nei bawk a chutiang chuanin ih a phek buaiin kan buai a ni chutiang karah eh chuti chutiang kan harsatna chu hria in Phuaibuang Presbyterian Kohhran ten a sur a sa hnuaiah hrehawm takin kan thlai thar ei tur eh min lo ngaihtuah sak a vawiinah hian tun tum video ah hian ka ka video kal tlang hian Phuaibuang Kohhran te hnenah hian nasa takin thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Ka lawm, kan lawm a ni, kan lawm lutuk, kan lawm lutuk. In inpekna a ropui kan ti a, Pathianin a let tam takin malsawm chu rawh se. Ka dama Pathianin rem a tih chuan engtik nge maw ka rawn la right ang inkhuaah. Phuaibuang khuaah hian ka rawn la right em em ang tih hi ka sawi duh a ni. Ka lawm zel an tir nan ka rawn la kal em em ang. Phuaibuang chu kan hriatthiam dan tur chuan a kilometer zat chiah chu ka hre lo a, khawlian lampang a ni a, Phullen atangin kan kal ang a, Saitual ah kan chho ang a, Phullen lam atangin chuan helaiah khitah khawlian lampang ah Manipur lampang border lampang a nih chu aw, chu chu a hla khawp mai a an rawn tlan tlei var a, chutiang khawp chuan an rawn inpeih a, tin an diesel man tur tal pek let kan L T F ten an lo tum a ni awm e. Chu chu cheng khat pawn la duh lo a, a duh hian an duh lo bur an ti a, chutiang khawp chuan tanpui ngai te harsa te in rawn tanpui hi a ropui kan ti, a ropui kan ti, a ropui kan ti, kan ngaisang cheu a kan chhuang em em cheu ni tih kha ka lo sawi duh ni e, kan lawm e kan lawm e, kan lawm e, kan lawm tuk kan lawm tuk, kan va lawm tak em. Le Kha kha ih ka lawmtu sawi theih na tawk chu ni se lawmtu sawi hi thil harsa tak a ni a sawi kim te pawh harsa thin a pastor pro pastor chungah lawmthu ka sawi duh a video clip te ka han dil a an khua internet a chak tawk lo chung chungin ah a raw kher kha ka duh si a ih ah bakah ah still image te pawh inneih ang min rawn thawn rawh u ka ka vlog leh hunah ih eng eng emaw lawmthu sawi na te ka sawi ve duh si a ka lo insert ang ka ti a anin hun harsa takah ih buai khawp. Mai buai chung chungin min rawn thawn a, pastor leh pro pastor chungah lawm thu ka sawi a, ahh pastor hi chu ka thianpa kha a ni ve hrim hrim a, chung vel chu ka lawm thu sawina ni rawh se, vawiin ni 24 a lo ni ta a, eh June thla pawh kan lo hmang zo leh tep tawh a, ih ni kir ruah sur hun lai a ni a tunlai hi ih ni kir ruah kan tih chu umm ni a kir tawh dawn thlasik lampang maw. Thlasik lampang ni eh eh khatiang chi aw ni ki ruah sur hun lai nia mahse kumin chu Mizoram hi ruah sur nasa tak chhun zan zawm maw ni sarih chhung sur chut charh kang kha a awm lo khawp mai a ih lei min avanga thihna te chawtlai thuampui tih bak kha chu thil lian tham tak hi chhiatna hi a la thleng lo leh nghal a kawng hnawh phui tih vel ang chi te khang zawng zawng kha a awm lo khawp mai a umm. Lehlamah chuan kan van neihna lai tak a ni ruah a tam hianin kan buai thin em mai Mizoram chu ih Pathian hian kan covid vangin kan buai em em a aia nasa leh a kan buai hi a phal rih lo a niang hetiang hianin ruah tui hi min pe tam lem lo a kumin chu a hun takah a zel a che a ngai mai ang Pathian hun taka che thin Pathian kan tih tawh kha umm ang vel kha a ni e. Ka sawi tur chu ka sawi zo tawkhat tih viau mai rilru awm ang chu ah thil dang pawh tam tak chu a awm a ih helmet chung chang kha kan sawi leng a ka vei bawk a mahni a hmalak vak ngaihna a awm lo a hetianga vlog kan sawi thin bak hi tih vak ngaihna a awm chuang lo a mahse a pawl anga hmalak tum a ni a bikers brotherhood hmingin ah he I_S_I certified helmet chauh hi ih hman hi ih dan he dan thar ah hi ih enge a fair tawk lo a ni umm international brand certified helmet te pawm lo a I_S_I chu pawm hi ih ah enge a fel lo a him a him tawk lo ah a fair lo tih ang zawngin ih thuneitu te hnen lamah thuneitu ber. Mizorama thuneitu ber kan CM hnenah lehkha kan theh lut dawn a chu chu draft vek a ni tawh a enge kan print out anga chuan chu chu CM hnenah kan thawn mai dawn a ih heng kan hmalakna hi a hlawhtling ngei kan beisei a I_S_I certified hi a him lo e kan tihna lampang ni lovin ih a tha lutuk a helmet tha a ni a mahse ih dot tih te E_C_E tih te sharp te chi hrang hrang kha an pawm lo tura hi kan hrethiam lo a chumi taka chu kan thu thlen lai zawk chu a ni a eh a hlawhtlin ngei pawh beisei la a tha awm e awle kha kha ih B_B anga kan pawl hma lakna kan rawn sawi leh zuai bawk a ni e ah lo in enkawl tha ula lo dam tha ula kan inhmu leh thuai dawn nia Pathian rem a tih chuan ka inhmu leh thuai ang bye u. Peace Bye Peace Zonun Zemawi lo par vul zel rawh se tanpui ngai te in tanpui zel ang u Bye.